kum sang ni pathum kum ania Iraq khopuya chuan zanlai ania thok le khata eng zong chu arwalina thim thup paya US pe zarwal thom chu kholaya chuan ari thupa chuti lai mek chuan mi pakhat ve thung ero chu lein hnuaya lau thong takin abiru ve mek boka US pe ten free pakhat lein hnuaya in phum chu Ibrahima pe roina hnuaya an chui zela in marlamading pakhat bula khur lo in lai khur chu an chui thleng ta a chu khur chu lekha khong cha lo te hian alowin china sipeite chuan thil lo tak a do na ni hi tia an bom ken lai vom lu an tum lai chuan chu khur atang chuan mi pakhat chu kut pani phar chuakin khur chungin aronding chok zala kaming chu Saddam Hussein ani Iraq president kani a inrem siam kadu aron tita a tu po in Saddam Hussein na dalna rap thak jete alalna nunrawng jete kan thethu ome Saddam Hussein na biru na te man ani chaudan te tuntum chu kinchang takin ihan chui jaw te ang kum sang ni pathuma Iraq ram do ani atang khan Saddam Hussein na zon bai pui hi thak tan ani a US sarkar chuan athurwal puiram te somkhomin Iraq president Saddam Hussein na chuan khovel timang vek thei ral thuam lo omnutuk akolani ti chu thu an len tira arang thei ang bera khovel ran mun nan le alo himjok nan Saddam Hussein hi da that vat angayani ti in aram tanrol puite chu asom khom ta a ma se hun local zela Saddam Hussein an ral thuam lo akol lo je chu alang chiang zel don ani hetia US ina thudik lo alen tir nu maya hian United States England Australia le Poland sipaite chuan Iraq khopui Baghdad alu ngal taruk maya ma se andu ber Iraq president Saddam Hussein chu mutu reng a lo thung Iraq khopui tualun la ya Saddam Hussein an alal ya alim ro pui taka adin te chu American chuan an potla a American flag an zan nan ta a Iraq khole tuite tan ero chuan chu thil za thlak en tirna ni thung Iraq mi puite chuan America thun huaya chu andu lawa chun ham puan zarina a en tir chu Iraqi te chu American thun huaya anom to ani ti en tirna animaya Iraq mi puite chuan chu du lavin American flag chu an thla a Iraq puan zar ngain Saddam Hussein alim chu an han tuama Saddam Hussein Roreltu na an atop ta ti en tirnan chulim lian tak chu an hnuchhui a hetia Saddam Hussein alim an hnuchluk la hian mi puite chu lomin an audur tura ma se heng audur tu te jinga hian khonge Saddam Hussein chu awma khoya nge abiruk ti siare reng anom lo thung US pai ho tu te hian Saddam Hussein hi man antum ru le a Saddam Hussein le annoya ho tu te pani afapa te pani udaya le khusaya te tiamin midang somni pakua te chu US sarkarin arukin azong renga man adwa amuthei ama mu tum tu te US sarkarina anmani omna la chil thei tu te cheng tam tak pek atiam thu atar lang choi boka chuti rualin US paiten chung mi somnga pani US sarkarina adu tak te mel chiang taka an chin si theinan sipai ho te na infiam na an khelngun ber playing card ta te chuan an lem an chukaya Saddam le afapa te pani chu playing card an khelna chuan chiang taka an lan theinan alal ber esa chuan target tu beran ni ti chiang taka an thriat reng theinan an thalak an da til boka Saddam Hussein hi aomna rei tak aom ngai do awangin inson kwa zunga motor manga inson kwa zung thin ani awang hian man po har reng ani US paitena Iraq khopui Baghdad ta anlu atanga Baghdad an thunhun nu kartam aliam nu pon tu ma US paite Saddam le afate pani omna sil thei reng an la om lawa US thunai tu te chun Saddam Hussein na omna
ril thaya piang hena chuan dollar makta duai somni panga an pek tur thu le afa pa te pani omna ril thei tu piang te hena dollar makta duai som panga ve an pedon ni ti thu an tar lang ta a tu atepo hausak pui loi thei na tham hetia poisa an thap ta ka chuanin mi po anon lang zut ta a thuleng diklo tok dot chiang lu tuk maya ril tu te po an kat tanuk maya hetia dot thu dikle thu chiang lo leng vel kara hian US sipaiten Saddam Hussein an zon atanga thalina chuan papakhat chu US sipaite omna buka chuanin aron teilu ta ka Saddam fapa te pani chu Mosul Iraq khopui lian ber pani na ama chena building ngeya akol thu ashil ruta a chu thu an riat vele chuan Mosul lampanin US sipaite chu an hlok chuak tangala ani na taka chuan US sipaite hian report diklo tam tak an lo don photo awangin hei po hi rin harsa an ti hle a ma se an ring lo phal si lova Mosul an han thlenga papakhatina asoi building an han thleng chu an rin lo takin Saddam pa te pani chu an lo ngeya sipaite chuan in peturin an han tia an ni unaw chuan an in pe ni chuan til tam tak an zo donani ti chu an ria o sam taka in pek chu an lo tum lo bur maya nasa taka an ti nu poa an in pek du lo awangin building chu an kap ta chiam maya missile hial an manga nasa taka bai ani nuwa building chu atu cheta nuai maya reivak lo an rial nuwa chuan building chhia chu an han zom khoma building chekara chuan Saddam fapa te pani chu aruang an muta a hetia Saddam fapa te pani tha an ni hian US thunei tu te chu thoveng huaima se an rin ber hemi te una watanga Saddam Hussein omna an chui chuat thei an bei sei lain hetia kalum ani taksia chuan Saddam Hussein chanchin thar eng ma an riat bel ta thelova anni unaw pani hi an tha lom hle ma se Saddam Hussein an du ber omna an riat theilo awang ero chuan an thla ala phang lu hle ani US tu nei tu ten Saddam Hussein chu alada mangem damse khonge abiru kang ti chu an zona tumun pai thau ani a chuti lai tak chuan aladam nge ni ti chiang turin television a chuan Saddam Hussein an afapa te pani achan thu a hriata alung chhia jiate US ina an tha sak chu alung a oilo thu te aron tar lang ta chui maya man nge tumin thuthar an chhole ta a US sarkar chuan Saddam Hussein a fapa pani omna fil tu ne na chuan US in dollar makta doi somthum ape nge thu te an tar langa Saddam Hussein omna fil thei tu ne na chuan dollar makta doi somni panga an pek tu thu le US a khole tuini na in le lo an pek tu thu chu an chiang takin an tar langa doktara an mangle ta a US sipaitena Saddam Hussein zonna bai pui an thlak hian building tam tak an ti chi a nunna tam tak poi soilo te thlengin tuar an oma anuwa he bai pui thlak na wang hian mi pui te tempo an lo hle ani Saddam Hussein zonna chu kalpui zel ani a ma se an lo man huam atam ang huin chanchin thar ero hriat bel tur awang le ni US sipai ho tu te chuan an zondan an han thlaka Saddam Hussein Roreltu an hnuaya mi poimo ni phau chin te chu an han man khoma zona chi sang Saddam Hussein mu theina tur an han zota ma se tu ma in Saddam Hussein biru na lai tak chu chiang taka han sil fiat thei tu ma anom lo hetia US sipai ho tu te ti ngai na vak an hriat lova an om lai hianin US sipai ho tu te boy taka nom lai hian sipai ho tu pakhat Eric Medox an ti ro chu ngai dan thar alo nei ve me boka Saddam Hussein hian dalna chan lai khan veng tu chi thum anei thin ti chiang takin a ria apon lang berta chuan a chen na mun an venga a dot tu chuan awa vel na mun tu endikle thli thlai na an thoka
alei ril berte chuan khoi ilo akal na renga abula anding chot thina chung abula ding chot te atang chuan Saddam Hussein omna hi hriat thei ani nge aring ta a chumi zong tur chuan Saddam a chen na khuwa ni thin tigrit an panta a hetia Saddam a veng tu hlai berte Saddam a chen na khuwa a an ngei beisaya tigrit an han thleng ta chu tigrit tu la ya te chuan Muhammad Ibrahim alim alo intan na sa hle maya tunge chu pa chu Eric Madoksan a han zir chen chuan Saddam a si peirin omni thin anar kai tu ber abula chetlot thin Saddam an hai tak tu ani ti te US le tangrol pol si paiten Iraq an lua du lova aru ka pol siama lolam bun thin tu te ho tu ani ti thlengin a chui chok ta a Muhammad Ibrahim zon mu nge chu atum ta ani chu khu a chuan Muhammad Ibrahim atu pa chu alo cheng ve a chu Eric Madok sa chuan zona azota a aputea omna thinte a han zota lo soi mai theilova ma se aputea driver Basim Latifa ani thule aputea thurwal puithin pani te a hriat bel thu asoita a chung lungat po chu Madok sa ta chuan lok thlak tak ani a Basima achung te zona a han zo le chuan a zona chen khat chu chan alo ni tanta Muhammad afapa muslim a omna a hrele ta zela chu zona han zo le ta a ma se Muhammad afapa muslim pa chu mi pa ngai tak hi alo ni a apa chanchin po anai vai chu a hrelo le a ma se tun ma chun apa nen hian luya sanga an man thin tu te tun hu a apa chuanin alaman reng thin arin tu te ani nen ero chuan an man to ngai lo ani ti a hrila ti chuan apa in samara khu a chuan sangadir anei tu te a hrilta a hetia Muhammad afapain samara khu a apa in sangadir anei ti a han hriat hianin Madok sa chuan thil thar hriat anei ta a tun ma a Muhammad a intifai tu hne na tanga thu alo hriat to Muhammad an sanga angai na le ti alo hriat to te nen chuan a han khai khina an thil chui chuan omzia anei than ta le in a tia a Muhammad a chuan Saddam Hussein omna an hril thei nge aring ta ngetle ni ti chuan Madok sale a kai hroi US pai te chuan samara a sanghaman na lam chu an pan tawang wanga sangaman tu pani an lo nge ya ma se Muhammad Ibrahim ero an ni lo ve a Madok san chu mi te chu zona a han zo chuan an ni chuan an pu pakhat Baghdad a cheng ta tur an man thin thu an soya Madok sa chuan US le atan puiten an opto rama chuanin Muhammad a chu khotwal mi angin alo khosarenga ni ti a hre theita a Baghdad a kir le thuain in tin dabrun pui an leita a chu heti in an dapa hian Muhammad Ibrahim chu an man theita ani atira chuan Muhammad Ibrahim hian tu zo nama a chan sak du lova an du ang channa a pereng reng du lova ma se Eric Madoksan ama le achung te zong chu ven him ani thur thu te engkim a soi chuan an chhuwa zalen le don ani ti thu te a han fil chuan tong chhuak ve ta a Saddam Hussein a chu lo nei tu te chen na khuwa aduara a om thu te a fil ta a Madok le a ho te chuanin chu khuwa chu an kal ta thoya aduara Muhammadan a soina in pani te an han dap chu ma se an han dap chu vek po chuan Saddam Hussein a omna om tu reng an hu thei lova ama a an thu hriat to te ang bokin do tani an ring le ta a beidon sai an le rum ta a ma se hetia Saddam Hussein a omna an han zon lai hianin daplo in pakhat an naya chu Ibrahim a hian alo soitel du lova Saddam Hussein a omna hi chiang takin alo hril du lo alo ni a ma se Ibrahim ange hi a hmuna chuan an hruai ta a Ibrahim a chuan a hma a in an lo dap to pani te marlama in pakhat bula chuan han hruai ta a ti chuan sipai te chuan anunga ngoi rengin an zuya thom engma an chhongam lova ram hnuai thing hnuai deuh pilbula hrui
lo in then tlevar var chu Ibrahim a chuan a han pot ta zal sala ti chuan an rin lo tak mai in building bula le kha khong chu aron pong rial tiala aron dak chuak chia lo ka an tum lai chuan kut pan hi chu ron phar chukin Saddam Hussein kani Iraq president kani hinrem siam na kadu aron tita ani hetia Saddam Hussein man ani hian US sipaite hi an chok ngal reng lova sipaite hian Iraq hi rei tak an omzuya hetia Saddam Hussein lal na nunrawng tak chu ti top ani rol hian US chunei tu te thu the da Iraq in ral thum lo tak mi pui chimi vek theina anei ni tia thuleng wak an the dar po chu khovel puming dot ani thu chiang takin